Pathian thu thianghlim ngaithla nghal ila, Galatia rama mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungruk changruk atang hian changsawm thleng hian i lo ngaithla ang u. Galatia bungruk changruk atangin changsawm thlengin i lo ngaithla ang u. Tin, thu zirtir dawngtu chuan thil tha zawng zawng zirtirtu hnenah pe ve rawh se. Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Mi in a thei apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarauva mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Tichuan, thil tha tih in ing suh ang u, kan inthlah dah lo zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan, remchang hun kan neih zia ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u, rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Mi in a theih apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiin chawhnuah hian kan thupui atana kan thlan chu tuh rah seng tih a ni a. Hei kan hriat angin baptisma sacrament inkhawm a ni a. Nu leh pa te tan pawh pawimawh anga tin kan zavai atan pawh a pawimawh tur nia kan rin a ni a. Tuh rah seng tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Mihring hian khawvela kan dam chhung hian kan thil tha tih man kan tel hman a, kan thil sual tih man pawh kan seng hman bawk a ni. Chutiang chuan tih that leh tih sual rah hi khawvela kan awm chhung hian kan tel hman ve ve a, mahse a famkim lo ve ve in kan chang a ni. Thil tha titu chuan a thil tha tih man lawm man a hmu famkim lo a, thil sual titu pawhin a tih sual ang phu tawk hremna a la dawng chuang lo a ni. Nakinah chatuan atan kan tih that lawm man te kan la dawng dawn a, kan tih sual hremna pawh kan la tuar dawn a ni tih kan hria a. Nakina kan chan tur nen chuan tuna kan chan hi tehkhin tham a ni lo a ni. Kan tih that lawmman kan dawn hi nakina kan dawn tur nen tehkhin tham a ni lo a, kan tih sual vanga kan tuar pawh hi nakina kan tuar tur nen chuan tehkhin phak, tehkhin tham a ni bawk hek lo a ni tih kan hriat a pawimawh a. Pathian khawngaihna thuk zia kan sawi thin a, a khawngaihna ngah zia te, zahngaihna thuk zia te, a en theih zia te kan sawi uar luatah te hian mi tam tak hi kan nun a fimkhur lo thin a. Thuhriltu lehkhabu ah khan ti hian kan hmu a, thil sual tih chungah hremna hlen nghal mai a nih loh thin avangin mihring fate thinlung chu thil sual ti turin a lo ngam pa thin a ni tih kan hmu a ni. A dik khawp mai. Kan tihsual rual rual hian Pathian hian min rawn tuk lawlh zel selang chuan kan tisual nawn mawh viau mai thei a ni. Pathian pawi kan sawi rual rual hian engtin emaw min han elh deuh rap zel selang chuan Tihsual fo hi kan duh miah lo ang. Mahse kan Pathian chu chutiang chu a ni lo fo a, khawngaihna in hun tha min siam sak leh thin a, insiam tha turin hun tha min pe leh thin a, chutiang ang chuan a zahngaihna leh khawngaihna a thuk em mai a, chumi a nih avang chuan a hmanah pawh ka tisual a min hrem chuang lo, hmanah pawh a pawi ka khawih tawh a, ka tawrh vak pawh ka hre chuang lo tiin mihring hi sual ti turin a lo ngam pa ta thin a ni. Chulai tak chu bumin kan awm ang tih a hlauhawm em em na lai niin ka hria. Kan Bible butluan hian thuthlung hlui leh thuthlung thara kan hmuhah hian kan Pathian hian misual sim te a lawm em em rual hian sual erawh chu a ngaizam mai mai lo tih kan hria a. A ngawih bopui mai mai lo fo a, eng emaw ti talin a zirtir a, a thunun a, hremna pawh an chungah a lek thin a ni. Tin, rorelna hnuhnung kan hmachhawn mek pawh hi kan Bible-a kan hmuh dan chuan kan thil tih ang zela rorel sakna tur a ni. Dikna lal tiang lekin kan thil tih ang zelin min rel sak dawn a ni tih kan hria. Thupuan bung sawmhniah khan ti hian kan hmu a, mitthi te chu lehkhabu a ziak an thil tih ang zela rel sakin an awm ta a tih kan hmu a ni. Chuvang chuan tuna mitthi tawh te pawh hi lehkhabu a ziak an thil tih ang zela rorel sakin an awm ang a. Tin, kan Lal Isua tawngkam ngeiah Mathaia bung 16 ah ti hian kan hmu a, Mihring fapa hi a van tirhkoh te nen A Pa ropuina inthuamin a lo kal dawn si a. Chu mi hunah chuan, helai tak hi a pawimawh lai, chu mi hunah chuan mitin an thil tih ang zelin a rul theuh ang tih a ni. Kan thil tih ang zelin min rel sak dawn, min rul dawn a ni tih Lal Isua ngeiin a sawi a ni. Chuvang chuan kan tih that man kan tel anga kan tih sual man kan seng bawk dawn a ni. Kan Bible-ah hian tun dam chhung la la a tuh rah seng hi kan hmu nual mai a, mi pathum han tarlang lawk ta ila. Pakhatna chu Jakob-a kha a ni a, a hming awmzia ah bumtu a tih te pawn kan sawi thin kha. A pa mitthim tawh, Isaka mitthim tawh khaw hmu tawh lo kha a bum a. Sakhi sa ei chak em em laiin a nu nen an intiam rual a, kel sa an siam sak a. Tichuan, Esau a thuam angin kel vunin a inthuam a. Tah chuan a a pa Isaka hnenah an va lut ta a. Tichuan, Isaka chuan Esau-a mal a sawm aiah Jakob-a chu mal a lo sawm ta a ni tih kan hria a. A pa khaw hmu tawh lo mitthim tawh kha a bum a ni. Tichuan, chu a thil tih rah chu an seng ve ta a. A pu Labana hnenah an inhlawh a, Rakili hmel tha tak mai hlawh chhuak turin kum sarih an inhlawh tauh tauh mai a. Tichuan an inneih ni a lo thleng ta a, an inneih zanah chuan khaw thim hnuaiah a pa khaw hmu lo a bum ang chiah khan a mitin hna a thawh theih lohna hmunah thim thamah Rakili lo zawk leh Ai zawk chu a pu Labanan an pe ve ta chat mai a. Zan khuaiin a lo awmpui a, a tuk zingah a hlawh tur tak zawk a ni lo tih an hre chiah mai lehnghal a, a thin a rim em em mai a ni. A pa khaw hmu lo bumtu kha khua a hmuh loh lai takin a pu in a rawn bum let ve ta a ni. A thil tih rah a seng chiang khawp mai. Tin, chu bakah chuan a pu Labana hi a bum leh ta a, ranrual ze phoh phoh te, a hangin a kah nawk te, khatiang ang chi kha ka ta tur vek a ni tiin an inremsiam a. Tichuan, ranrual te kha chutiang ang an lo pian theihna tur atan chuan tiin vai umkhal thing te, thingse, thingse tuai te kha engtin emawni an phel var vel ta a, var phoh phoh awm turin ran ho tui inna turah tak a dah a. Tichuan, finkherek a thawh a, tui an rawn in khan an rai si a, tah chuan an fapaiah khan awmzia lo nei ta a. Tichuan, Jakoba'n chutiang chu ka ta tur a ni a tih ang a ze phoh phoh te, a hangin a kah deuh thawt thawt te, khatiang ang chi kha rawn piang ta chum chum mai a. Chung zawng chu a hui leh ta vek mai a ni. Fin kherek hmangin a pu kha a bum leh ta a ni. Tichuan a lo hausa ta em em mai a. Mahse, chutianga a pu bumtu chu nakinah chuan a faten an bum let ve leh ta. Engtin nge ni kha? Josefa kawr fual kha an pawt ṭet a. Beram thisenah an chiah a, Enteh, i fapa hi sakawlin a pawt sawm a ni, an ti a. Jakob-a putar pui tawh hma an rawn thlen leh chiah mai chu ṭap ngawih ngawih mai a ni tih kan hriat kha. Bumtu kha bumin a awm leh nghal sak sak mai a ni. A dam chhung ngeiin a thil tih rah kha a seng leh nghal zel a ni. Tin, chu bakah chuan pahnihnaah chuan puithiam Elia fate, Elia te chhungkua pawh ti ila dik awm e. Puithiam Elia fate kha Pathian zah lohna in an khat a, puithiam ve tho an ni a. Inthawi nasa miin an rawn ken te kha an lo chhuhsak thin a. Tin chu mai a ni lo a, biakin bungbel an zah lo va. Mi reng reng pawhin inthawina an ngaihnep phah tur khawpin puithiam te kha an che ten awm a ni. Inthawina puan in kawngka ah nula an lo mutpui thin. Chutiang ang khawp chuan Pathian biakin Temple pawh kha an ti bawrh bang a ni. Puithiam Elia chuan a zilh ve ngei mai, Ka fate u, in chanchin ka hriat hi a chhe lam zel a ni. Hetiang tur hi a ni lo ve, tih chuan a zilh ve ngei mai. Mahse, awmzia awm lo, an awih tlat lo. Chutiang anga thu an awih loh rah chu a lo thleng ve ta. Pathian aw a rawn chhuak ta a, Pathian mi a rawn kal a ti hian a rawn ti ta. I inah tarkuna dam reng reng an awm lo vang a, i ina lo piangte chu an vang lai takin an thi zel ang. I fapa te pahnih pawh hi ni khatah an thi rual ang. Tin chu mai a ni lo, in thlah te chuan midangte hnenah chhang leh ei tur in khawn thin ang, chaw in khawn thin ang a rawn ti ta kalh kalh mai. Tichuan a sawi ang ngei chuan a rawn thleng ta a ni tih pawh kan hria a ni. Pathian zah lohna chi an lo tuh thin kha Pathianin a rawn rul let ve ta. Tin a dawt lehah chuan Lal Davida kha a ni. Davida kha kan hriat angin thisen chhuah mi a nih avangin Temple a sak pawh Pathianin a phal lo a, i fapa Solomona'n min sak sak ang a tih kha a ni a. Thisen chhuah hmang tualthah hmang a ni a, tin ui re ching, ah ui re ching tila vawi khat a ui re ve a kan hria a, a lar em em mai a. Chutiang ang chu Davida nun chu a ni tih kan hria a. Tichuan a dam chhung ngeiin a tuh rah chuan seng ve ta a, a chhungkuaah chuan unau inthahna te a lo thleng ta. Tin chu mai a ni lo, a tute chu ama fate ngei ten an an pawng sual ta a. A dam lai ngeiin a rum a rum ta mai a ni tiraw? A ui rehna chungchangah pawh inchhira a sim a, Pathian ngaihdamna a dil a, Pathian chuan a ngaidam e. Amaherawh chu a ngaihdam rualin ui reha i fahrin erawh chu a thi ang a ti a, a thi ta tho a ni. Kan Pathian hian a duh loh zawng tia tal thin ho te hi he lei an dam chhung ngei pawhin a rul a ni, a thung rul a ni tih kha lang chiang khawp mai. Kan thu chhiarah khan ti hian kan hmu ta, mi in a theh apiang chu mi vek chu a seng bawk dawn si a. Davida chuan a chi theh tha lo chu a dam chhungin a seng a, Jakoba pawhin a chi theh tha lo chu a dam chhungin a seng a. Elia fate ngei pawhin an chi theh tha lo chu rei lo teah an seng a ni tih kan hria a ni. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, Thlarau a thehtu erawh chuan Thlarau a mi chatuana nunna a seng dawn a ni, kan Pathian thuin a ti ta. Vawiinah hian keini ho pawh hian eng chi nge kan tuh ve, eng chi nge kan chhungkuaah kan theh ve, eng chi nge kan fateah hian tuh kan tum ve tih hi kan inteh ve a pawimawh ta a ni. Tisa thil lam ringawt mai buaipui a, Pathian thil lam buaipui hman lo kan ni a nih chuan kan thlah te ah chutiang mi chu an la rawn pung ang a, nakinah chuan kan tar huna min ti rumtu an la ni ve dawn a ni. Sum chauh mai tuipui, sum hmuhna tur atana khaw hmu miah lo chutiang ang khawpa tal ngam, mualpho pawh pawi ti lo kan ni a nih chuan i ina miten chutiang chu an la rawn ti ve ang a. Chutih hunah chuan a rum tur chu kan ni tho ang. Sum te hi a tha lo a ni lo, mahse Pathian theih a ni a. Thil hlutna reng reng hi sum atanga kan chhut vek tawh chuan sum chu kan Pathian tawh tihna a lo ni thin. Lal Isua thlir dan hi a ngaihnawm ka ti thin khawp mai. Luka bung sawmparukah ti hian kan hmu, Sum lemin in tan thiante siam rawh u. Sum a boral huna chatuana awmna chuan an awmtir nan che u a ti. Keinin sum kan tih, pawisa kan tih hi Lal Isua chuan sum lem a ti a. Van hausakna tak tak kha sum tak a tih chu a ni ang. Tichuan heng pawisa, leilam pawisa hmang hian in tan thiante siam rawh u a ti. Chumi awmzia chu eng nge? Sum a ral hunah chatuana awmna an awmtir nan che u. I sum te kha Pathian nen in inkar siam thatna tur zawka hmang turin kan Pathian hian a ti che a ni. Kan sum leh pai te, kan pawisa, kan hausakna te hi Pathian laka min ti hlatu, Pathian pawi min sawitirtu ni loin, Pathian nena kan inkar siam thatna tur atana hmang turin Lal Isua chuan min zirtir a nih chu. Vawiinah hian hei hriat thar a van pawimawh em tiraw? He zirtirna hi kan ngai nep a nih chuan a effect, a rah chhuah, a nghawng a na khawp ang. Kan thlah te ah sum vanga intibuai an la awm mai ang. Tunlaiah pawh kan hre fo tiraw? Ro in chu a unau in sual, unau in hal sawi tur tam tak an awm ta tiraw? A pawi khawp mai. Unau leh unau an la inthliar mai ang. Chuvang chuan haw u, he pawisa ngah ringawt te, lei lam tangka ngah ringawt mai te hi kan tum ber lo ni lo teh se. Hetiang ang ringawt hi kan ngai hlu a kan kal zel a nih chuan film a kan en ang dinhmunah hian kan la lut ang. Film ah kan hmu fo tiraw? Mi hausa fa, mi sual in an kidnap a, cheng chuti zat in rawn khul rawh u, chumi hmunah chuan in tawk ang u ti ten. Tin chu mai a ni lo, hei Southern India kan en fo thin te phei chu kan hriat kha tiraw? Sum avang an buai dan zawng zawng te kha kan hria, sum avangin mi an inthat fo mai. Khatiang ang chi kha sum ngaih sum ngainatu, tangka sum ngainatu te nuna thil thleng a nih kha. Heng te hi a tha zawngin i la thiam teh ang u. Kan en lo thei si lo a, kan en nasa si a, a tha zawnga min zirtirtu ah i hmang teh ang u. Kan Pathian thu chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a ti a. Tangka sum an ngainat em avangin unau an inphil a, unau an inhal a, unau an inphiar a, nupa thleng pawhin inhmu thiam lo an awm a tiraw? Chhungkua an keh thin, zel bang an zut phah thin a nih hi tiraw? A pawi hle mai. Chuvang chuan tangka sum ringawt atanga thil hlutna kan chhut tawh chuan sum hi kan Pathian tawh tihna a ni. Vawiinah hian chutiang ang ni lo tur chuan kan inbuatsaih a pawimawh. Lal Isua min zirtirna i hre i hre fo teh ang u. Sum lem he lei pawisa hmang hian Pathian nen kan inkar i siam tha zawk ang u. Rethei tanpui nan te, midang tana luan chhuah nan te, Pathian ram zauna tur atana pek ah te hian i hmang tam zel teh ang u. I ui lo zel zawk teh ang u. Chu chu Pathian nen kan inkar siam that zelna tur chu a ni tih hi vawiinah hian i hre chiang ang u. Kan ram hi sum ngainatna kan tlu lut nasa lutuk hi a pawi khawp mai tiraw? Hei tunlaia thil lar deuh mai pakhat phei chu kan hriat hi kuh puam an tih hi tiraw? Hman deuhah khan kheh puam a lar vak a, tunlaiah kuh puam an ti ve leh ta, kuhva dan lo a tawlhna a tam em em mai kan hria a ni. Mi thil ti thei deuh deuh an inrawlh niin an sawi leh nghal a. Chulaiah chuan dan angin Champhai DC in a lo man a, mahse dan anga mantu chungah FIR ten an theh lut let leh ngam ta nia tiraw? Mi dik lo hian va ngam pa ta em tiraw? Sum hmuh duhna hian khaw eng pawh hi min zah tir ta lo a nih hi tiraw? A rapthlak em em mai ni. Kan ramzia pawh hi tangka sum ngainatna kan tlu lut mek. Chutiang ang ringawt maia chhungkaw rohlu hi tangka emaw kan ti zel a nih chuan i thlah te chuan i chi theh chu an rawn seng ang a, i thlah te chuan thil hlutna reng reng pawisa ah an rawn chhiar vek ang a, pawisa hmangin an rawn chhut vek ang a, a tawpah chuan i thlah te an la insual ang, an la inphiar ang, an la duh chhe tawlh tawlh ang. Chuvang chuan tun hunah hian kan chi theh hi i uluk teh ang u. Eng chi nge kan theh tih hi ngaihtuah ila, chi tha i theh ang u. Zu zuar veng naupang inkhual te lem an sawi thin a, zu an chhuang lem thin tih te an sawi thin. Nupa invaw thin fate chu an inkhual lemnaah pawh an invaw lem thin tih te pawh a awm thin a nih kha tiraw? Chuvang chuan tunlai hunah hian inchhungkhur piah lamah TV atang te, tin phone atang te, YouTube lam atang te pawhin a ni ang. Thil hrang hrang naupang zirtirtu dang hi a tam tawh lutuk. Tan kan lak nasat lehzual hi a pawimawh a ni. Thil tha zirtir turin chi tha theh tura tan kan lak a pawimawh hle mai. Tisa mamawh thawh chhuahna chang chu kan hre lutuk. Sum leh pai thawh chhuahna chang te, ei leh bar tur thawh chhuahna chang te kan hre lutuk. Mahse, thlarau lam chi theh ve turin thlarau lam mamawh thawh chhuah vena kawng pawimawh, Bible chhiar, tawngtai, inkhawm kan tih ang chi te, thil tha tih hrang hrang erawh chu inzirtir kan la mamawh reng mai a nih hi tiraw? Chumi lam chi chu ho u theih tawp a theh i tum teh ang u, theih tawpin i chang teh ang u. Engtin nge ṭan kan lak ang tih hi Bible-ah hian entawn tur ṭha tak tak a awm leh bawk a, thil pathum tawi te te tar lang leh lawk ang. Pakhatna chu Hani ni. Hani chuan fa a dil a, temple-ah a ṭawngṭai tlut tlut ṭhin a. Tichuan fa a lo nei ta a, fa a neih chuan Pathian hnenah a hlan ta hmiah mai. Biak inah a hruai a, puithiam ke bulah puithiam zirtirna, Dawng turin a dah ta. Tichuan enge lo chhuak ta? Samuela mi ropui a lo chhuak ta anih kha tiraw? Tunlaiah Temple-ah Biakinah hian indah ve chawt ri ngawt lam kha kan sawi na a ni lo. Helaiah hian an dah ringawt dawn ila a rem chiah lo tiraw? Enge a awmzia kan tih chuan puithiam zirtirna dawng turin, Pathian mite zirtirna dawng turin Hani chuan a fa chu Pathian biakinah hruai tihna a ni. Hei hi zaninah, tun hunah hian kan hriat a pawimawhin ka hria. Keini pawh kan fate te tak te atangin a lian thleng te pawh hian nu leh pa ten thu i pe ang u, biakinah Zirtirna tha dawng turin i hruai zel ang u. Chu chu ṭan kan lakna chi tha kan thehna tur kawng pakhat chu a ni. Tin a dawt lehah chuan Puithiam Zakaria leh Elizabeth-i te nupa khan chi tha an theh. Pathian mit hmuhin fel takin an awm a, sawisel bo in Lalpa thupek leh dan zawng zawng an zawm thin tiin kan Bible in a sawi. Chutiang ang mi Pathian mit hmuha inserh thianghlim thin, intifel thin, sawisel bo a Lalpa thupek leh a dan te zawm thin nupa atang chuan tunge lo chhuak ta? Lal Isua'n hmeichhe hrin zinga ropui ber a tih Johana a lo chhuak ta a nih kha tiraw? Baptistu Johana. Nu leh pa Pathian thu awi atang chuan mi tha an lo chhuak a nih chu. Tin a dawt leh ah chuan Timothea pi leh a nu kha sawi loh theih loh an niin ka hria. Timothea pi Loisi chuan a fanu Euniki hnenah rinna chi a theh a, rinna chi a thlah a. Tichuan Euniki chuan Timothea ah a thlah ve leh ta a. Timothea chu Pathian ṭih mi naupang te a kohhran enkawltu a lo ni ta tiraw? He mite chhungkua hian hausakna lam kan hre lo, an hausak le lu lam kan hre lo, mahse tunge Timothea hming hi sawi chhe ngai tiraw? Tunge Timothea hi ngai nep ngai ni tiraw? Tuman kan ngai nep ngai lo. He mite chhungkaw chanchin hi film ah siam dawn ta ila. Ruk ru lem a chang tur siam an ngai lo vang. Nang thil i rulh i lo ru dawn nia tih ang chi te, nang i rui dawn nia tih ang chi kha, khatiang lem a chang tur kha an mamawh lo. Vawiinah hian ti zawng pawh hian ti ta ila kan chhungkaw film hi min rawn siam ta sela. Tu tu nge starring a awm ngai ang le tiraw? Kan chhungkaw film hi TV ah en ta ila kan en tluan ngam angem le tiraw? Sensor duh hi kan ngah viau mai lawng maw tiraw? Ruk ru lem, buaina siam lem, nu leh pa thu awi lo lem, mi rui lem, khatiang ang kha chan a ngaih teuh mai chuan aw tiraw? Kan en tluan ngam angem le? Ngaihtuah ngai khawp mai. Tin, khawvel thil thlengah pawh hian tura seng sawi a, miten an sawi lan tawh fo kan hriat hnu pawh nih ka ring. Mahse, kan thupui nena inhmeh em mai a tarlan nawn leh hram ka duh a. Chhungkaw pahnih chanchin an zir kha a ropui khawp mai. Jonathan i duata te chhungkua an chanchin an thlah te an zir a. Jonathan i duata chu Pathian ṭih mi a fate kai huai ṭha ṭhin a ni. Chumi thlah kal zel ten an chhui chu vantlang chung lam ram leh mi dang tana mi ṭangkai em em mi 689 an chhui chhuak a ni. Chung chu hetiang hian an ṭhen. Lehkha thiam graduate kan tih ang kha 265 an awm a. College Principal kan tih ang chi an nih ah chuan President an ti a, chutiang chu mi 12 an awm a, tin Professor 65, Doctor 60, Sipai Officer 75, Pastor 100, thuziak mi milar 80, Judge kan tih court a roreltu ang chi kha mi 30, tin Senator an ti a, kan ramah chuan MP kan tih ang hi mi pahnih, tin an rama Vice President pakhat. Khatiang mi tha khan lo chhuak teuh mai a ni. Pathian ṭih mi chhungkua atang chuan maw? Pathian ṭihtu, Pathian ṭihna chi Jonathan Edward-a'n an theh tak tak mai chu chi tha a rawn ṭo ta, a van ṭha tehlul em tiraw? Chutih rual chuan a opposite chiah a an chhui ve chu Mark Jacques-a te chhungkua an ni a, a thlah te. Mark Jacques-a chu thlahtute atangin thlarau dik lo biak ching a ni a, Pathian lam a hawi lo a ni. A thlah te 1180 an an chhui ta a, chutah chuan heng hian hmuhchhuah thil chhe deuh deuh chu a ni. Nausen laia thi mi 300 an awm. Kut dawh 310 an awm. Ram tui lei lo, accident tawk a ram tui lei lo a chhuak ta mi 400 an awm. KS, nawhchi zuar 50 an awm. Rukru 60 an awm. Tualthah ching mi 7 an awm. Mi hlawhchham mi 53 an awm. A rapthlak khawp mai. Pathian ṭih lohna hri. Pathian ṭih lohna chi chi a theh chuan chutiang ang chuan a tuhrah a seng tir ta a ni, a rapthlak hle mai. Pathian ṭihna chi tuh a ṭhat zia te kan hria a, Pathian ṭih lohna chi tuh a hlauhawm zia pawh kan hria a ni. He dam chhung ngei hian kan seng hman a ni. Vana kan seng tur thi nupiah lama kan seng tur phei chu A fel te tan a ropui lehzual anga sual te tan a rapthlak lehzual ngei ang tiraw? Vawiinah hian kan khawtlang chungchangah pawh hian ti hian sawi kawh i kan duh a, phul len khua pawh hi ti teh ang. Kan pi leh pu, kan nu leh pa ten. Hmaan atangin Dry Village ni turin ti hian an lo buatsaih a kan hria a, an tuh rah chu tunah hian kan seng ta. Za ah za chuan kan dry lo tih chu kan inhria. Mahse, khaw dang lakah chuan nuam tak a nih hi tiraw? Ruihtheih thil a tawm im a ni tih kan hria a, zu rui au ruai ruai thawm te, intibuai thawm te kan hre ngai lo, a van nuam em tiraw? Hei tunah kan kum ngana kan tan ta mek a ni a keini pawh. Heti chung hian kan rawn awm chhung zawng khan thil mawi lo lutuk khaw dang hmun dangah te pawh kan hriat ve fo tawh thin ang kha kan la hre lo chu a nih hi tiraw? A va lawmawm tak em! Nu nau thlamuanna ringawt mai te hi a va hlu a va hlu tak em tiraw? Kan naupang ten patling insual khut khut an hmu ngai lo ringawt mai te hi a va lawmawm tehlul em tiraw? Kan pi leh pu, kan nu leh pa te tuh rah chu tunah hian kan seng mek a ni. Tunah hian inchona tur atana kan duh ve chu tunlai mite hian enge, eng chi nge kan tuh ve dawn le? He Phullen khuaah hian thangthar zelina an rawn seng tur chi tha eng chi nge kan tuh ve zel dawn le? Chu chu inngaihtuah ngai khawp mai tiraw? Ho Kohhran ngaihhlutna chi te hi i tuh zel teh ang u. Thuhma ka sawi zawk ang khan kan Kohhran pawh hi a lawmawm khawpin ka hre thin. Kohhran famkim kan nih bik lo zia chu kan inhria a, rawngbawltute pawh sawisel kai tak tak kan awm ve zia chu kan inhria a ni. Mahse heti chunga a nawlpuina Kohhran kan ngai kan ngai hlu reng mai te, Pathian biakin khawm kan ngai pawimawh reng mai te, A kum a kum Covid in min nuai hnuah pawh kumin Christmas leh kum thar bawrah te Pathian biakin leng lo a kan inkhawm thin zia te hi a ropuiin ka hria. Hei hi he chi hi haw u i theh zel teh ang u. He heuna chi ringawt ni lo. Mipan hmeichhiat bawlhhlawhna chi ringawt ni lo. Lerna chi ringawt ni lo tiraw? Pathian ṭihna chi hi ho kan phak ang tawkah theihtawpin i tuh zel teh ang u. Kan chi tuh in a zir phawt chuan ṭha tak kan la seng zel dawn. Pitar putar kan nih hunah min ti lawm zel dawn. Kan nun a hahdam zel dawn a ni. Chuvang chuan tunlai mite hian ho u chi ṭha i theh zel ang u, chi ṭha i tuh zel teh ang u. Kan chi tuin a zir loh chuan dam chhungin min ti rum hman leh ang. Bial pakhata kan awm laiin khaw pakhatah bial kan fang a, kan thlenin upa nen kan upa pakhat te inah kan leng a, chu kan upa chuan fasual deuh mai tlangval tawh si, a thunun hneh tawh si lo hi a nei a. A ti rum em em mai a tichuan a lo sawi koh koh mai a, a fa ina a nun a tih hrehawm zia te, a fa, a fapa a suahsual zia te a lo sawi koh koh mai a. Ka thlenin pa, upa ve tho nen chuan an inngam bawk a, ka thlenin pa chuan ti hian a ti ta, Ngawi te, i ti ti takna, i fapa ang rual vel i nih lai kha chuan i fapa, tuna i fapa ai hian i bawi zawk daih kha aw. I fapa han dem thei vak i awm a mawn le, i tuh rei seng a nih mai lo maw? ti ta. Za lo deuhin a nui a nui ta ringawt mai a ni. A dik chiah reng a ni. Kan chi tuin a zir loh chuan dam chhung hian min ti rum hman dawn. Chuvang chuan tunah hian ruithei thil bawi a la awm mek kan awm a nih chuan simila inthlak ang u. I inti danglam tawh ang u. Tun atang chuan chi tha ka tuh tawh dawn a ni, ka fate ah chi tha ka theh dawn a ni tiin i inbuatsaih teh ang u. Kan faten engtin nge min hmuh tih te hi nu leh pa te min lo hre chiang khawp mai thin a na. Naupang te a an tal mai mai emaw kan tih pawh hian min lo chik khawp mai. Chuvang chuan kan fate hi kan fate ti zaktu kan niang tih hi a hlauhawmin ka hria. Hmun pakhata kan awm laiin kan upa te inah ka leng a, tukverh bulah hian ka thu a, a thlangah hian kawngpui a kal phei a. Tichuan chu kawngah chuan hmeichhe naupang leh mipa naupang an lo kal a. Tichuan chu mi bula innei tupa chuan a lo ti ding chawt mai a. Ding teh u, tu fate ngei nih a lo tia, a lo chhawn chhai a ni. Tichuan chung naupang pahnih chuan a pa hming kha tha deuhin an sawi mai a. I pa'n zu a rui ngai em? a lo ti leh ta khat mai. An chhang thei tawh lo. Rui ngai e an tih chuan a pa an ti mualpho dawn tih kha an hre si a, naupang thinlung thianghlim an nih an tawng thei tawh lo. Rui lo an tih chuan dawt an sawi dawn bawk si. Ka lo lainat em em mai a ni. Hei hi chu aw, he ka thil hmuh hi chu ka la sawi nasa ang mawle ka ti reng a. A zahthlak lutuk a ni tiraw, naupang tan pawh khan. Hang naupang te khan va hrehawm dawn em. Chuvang chuan vawiinah hian pa rui thin, pa a ni lo lam kawng zawh thin kan awm a nih chuan kan fate hi khawi lai hmunah maw chuan an zak thin a nia aw. Chu chu i hria ang u. Ho u tun atang chuan kan nun dan thlak ngai chu thlak ila, kan fate ah chi tha i tuh tawh ang u hmiang. Kan fate hian pa te hi hmuhnawm takin min hmu thin teh se tiraw. Kan mita kan hmuh hi a pawimawh khawp mai. Kan thluakah hian information thuntu hi chi nga a awm, five sense organ an tih. Kan thluak chawmtu thil panga te chu mit, beng, hnar, lei leh khawihna te hi kuta kan khawih te hi a ni an ti. Tichuan, heng zingah hian mit hian thluak a chawm ber a an ti. Thluakina a khawlkhawm zawng zawng 75 hi mit atanga kan dawn a ni an ti. A bak 25 dang kha hnar te, mit eh, hnar te, beng te, lei te, khawih te hian an rawn thawh ve chauh a ni an ti. A dik hmel khawp mai tiraw? Han chhut vang vang teh u, naupang te in nih laia khawi lai emaw a ball in pet lai te kha in la mitthla thei vek ang. Kei pawh ka la mitthla thei vek. Kan kawm chhakah school a awm a, school tual zawla kan infiam thin lai te khang ang zawng zawng kha kan mitthla hian a la cham thei vek, mitin a thil hmuh hi a theihnghilh tawh mai mai lo, thluak hian a nawt reh tawh mai mai lo. Mahse naupang te i nih laia i nuin chawhmeh a siamsak thin che kha ngaihtuah la, tam tak chu i theihnghilh daih tawh ang. Naupang te i nih laia primary school a in zirtirtuten an zirtir che kha ngaihtuah la i theihnghilh daih tawh ang. Mahse mitin a hmu erawh hi chu kan theihnghilh mai mai tawh lo a ni. Chuvang chuan naupangin pa rui an hmuh fo te hi a tha lo a, nu leh pa in hau an hmuh fo te hi a tha lo, an theihnghilh dawn lo, an mitthla a cham reng dawn. Chu ai chuan pa chhingchhi, pa tawngtai, nu nu tawngtai lai te hi rawn phawk thin rawh se, naupang te hian rawn hmu thin rawh se, chu chu an len hnu thlengin an mitthla a cham dawn, an theihnghilh dawn lo. Chuvang chuan kan kan fate mit hmua kan awm dan hmang te hian chi tha kan theh thei a ni tih hi hria ila. Vawiinah hian chi tha theh tu ah ho i hmang teh ang u. Kan sawi tak ang khan thih hnuah chuan a fulin kan la seng dawn a kan thil tih man hi. Mihring tan vawi khat thih ruat a ni chumi hnuah rorelna a awm ang tih ang khan kan thil tih ang zela rorel sak kan la ni dawn a, a fulin kan seng tawh dawn. Tunah hian kan thil tih sual man kan tuar rih loin kan hria ni maithei. Thih hnu rorelna piah lamah chuan a fulin kan la tuar dawn. Chuvang chuan engtin nge kan thuchhiarah khan kan hmuh kha? Thil tha tih i ning suang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a, a hun tak rorelna hnuhnungah chutah chuan kan la seng dawn a ni. Tunah hian i felna avanga eng emaw lawmman Pathian hnen atangin i dawng duak duak rih loin i inhria ni maithei. A la vur awlh awlh lo che niin i hria ni maithei. Mahse kan Pathianin a hun tak a tih hi a lo la thleng lo a niang. A hun tak a tihah chuan a la pe em em ang che. I thil tih that man chu a la rul em em ang che. Kan Lal Isuan a sawi kha tiraw? Zawlnei hnena tuiin tur no khat pe chuan zawlnei lawm man a dawng ang a tih mai kha. Chutiang ang chu a ni. Chuvang chuan Pathianin a hun a tih takah chuan a la rul dawn, min la rul dawn a ni tih hi hria ila, thil tha tih i ning suang u. Inkhawm, Pathian biak, Pathian chibai buk, Bible chhiar leh tawngtai te, thil pek te, Pathian duh zawng tih hi i ning lo ang u. Kan tuh rah ngei hi kan la seng dawn a ni. Pathian na thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.